Tuntun video chuan Bermuda Triangle chungchang kan zir ho vele dona Bermuda Triangle hi thilmak lo ni rengem soimak chop niangai na lian tak ta te Bermuda Triangle noi khopui niangai na te Bermuda Triangle huam chunga alien ho an cha thin niangai dan te hi tuntun video kan clear ho tur te chu ani dona ni ole amasain lil dk channel milo lut saktu te zong chung alom thu ga soya he channel hi lo la subscribe lo ni chuan anoya subscribe ti asena inziak kha minlo me saksham turin ka som chawani hetiang lam video le Christian rin na hum halna video lamte source rin tlak ngai manga ron chop so zel tumania ka video te in lo mai lo nan notification bell kha in lo on sham bok donania Bermuda Triangle kan ti hi the Devil's Triangle emo Hurricane Alley ti in an soi thin bok he triangle hi North Atlantic tuipui ni in Miami Bermuda le Puerto Rico clear carten a hwal velani he triangle hi mel noi nga bial velalian ni in an soya Christopher Columbus nge pokhan clear card tharm hu chu atuma tuipui azin chu masak per chomin he mun ni apal tlang thu asoya he mun apal tlang lai hian zan khat chu mei al hlom lian tak mai chu he tuipui a lo tlalut lai hi amu to thu asoya hei hi arsitla ninge yang ania he thila thlena tanga kar khat nu vela chuan eng mak tak mai le moi danglam tak mai mu thu asoi bok ani tin he muna paltlang lai hian a magnetic compass po a man lei theilo thu asoi bok record thei china he muna hian longlian zathum bor vel le thlona somsari le panga vel zet mai chu an chanchin chui tur mi lovin an khuang cher bo mi mai to ani Bermuda Triangle theory sang te Bermuda Triangle ti minga puttak dan hi soitur tam tak awm lem lo kumsang kha zakole somruk khan Vincent Gaddison magazine pakata article zia Bermuda Triangle ti hi aron mangtrana heminu lok kumsang kha zakole somsari le palia lekha boshal kal mai the Bermuda Triangle ti chu ron ti chu le ani a heta tang hian Bermuda Triangle ti ming hi apulenta ani theory pakhatna Atlantis khopui theory lar tak pakhat mitam tak ngai dan shroi tu chu he Bermuda Triangle noya hian Atlantis khopui bo ta kha ni in an ngai ani he theory lo chu na ber chu Greece ram mithiam Plato thuziak ania he thuziak a hian Plato chon Atlantic Ocean chu perfect paradise ani ti in alo soya Plato hian Atlantis hi kumsing khat le sang khat vel kal ta khan alo to a au sa in thilati te hle bok ma se an ro rel na le an ho sak na te chu du tok lovin Atlantis mi te chuan ma kho sanga Greece mun ro pui Athens an ti chu an beita a ma se ne nan chang zo talawani chu tianga an du am na wanga indona an cho chu nu chuan Greece pathian te chuan Atlantis chu an du am na wang chun an shrimta a Plato soidan chuan lirnging na satakin Atlantis khopui chu noi ta a tuite lo lianin Atlantis khopui chu nikhat thil thuwa chatuna tan tuipuya apil bota ni in asoi he theory hi thlop tu anei venual nge a kumsang khat zariat somriat le pani khan lekha bu pakhata chuan Atlantis khopui chu Pillars of Hercules anti mai atanga hlalote a apilta ni in asoya he Pillars of Hercules anti te hi Mediterranean tuipui lu ka ber anni a he hian rin a hlo hle nge he theory Bermuda Triangle noya Atlantis khopui aum niangai dan po hi James Leram lianan Bermuda Triangle noya khopui anga soinen po hian in zul viau mai Mithen khat chuan Atlantis hian darthlanga siam thil ro pui tak mai giant crystal anti mai chu nei ni nan soibuka he crystal hian thil ti theina mak tak mai nein chu chuan Atlantic tuipui chunga chuan magnetic energy mak tak mai asiama chu chuan a chunga long le thlona thlok te compass le inbiak pona khol ta chu atiboi ta thin ni in an ngai bok theory pani na aliens mana ta to mitam tak rilru a khovela thil nung te pia lama hian he universe zau taka hian nun na nei an ngeyarin na hi kan mithiam scientist ta zinga po antam hle a he ngai dan po hian Bermuda Triangle a thil tleng po hi akian san chuang lo mithen khat chuan Bermuda Triangle huam chunga thlo na le long bo ta te hi alien hovin an man ro manga an throi bo tak le he muna mishing bo ta te hi alien hoin an labo nia ngai na alien le a mana ta to he khovela UFO mu nia an soi thin te alien ho chuan he engmo changin he khovel hi an lo tlo thin nia ngai na te hian he theory hi atilar hle a mitam tak rin ber ani bok
kan hriat angin heng alien te hian thiamna sang tak mai an nei ni a kan ngai awang hian he Bermuda Triangle chunga thil thlengah pawh hian an hmanrua leh thiamna te chu keini mihring te thiamna in ala phak velo awangin keini chui chuah theih ani lo ni in kan ngai ani theory pathumna Bermuda Triangle leihnoya kwa Miami le a che vela vawkam hnai tuipuya hian kwa Blue Hole anti mai hi a nuala zirmi te chuan heng tui hnuai kwa te hi khoi emolaya chuan anin zom vek ni in an ngaya tuipui thuk zoka te pei chuan heng kwa te hi lian tak tak a ni in an soi tuipui thuk zok te hi mihring in kan lalu chhuah vek phak an ni lo awangin chu rin thu ani chu wangin tuipui phone le thlipui na tak awangin long le thlona te an pil hian heng kwa te hian chung long le thlona te chu an tlalut ta thina chu wangin helai hmuna long le thlona bo tam tak te hi mu thei lovin an bo hlen ta ni in an ngai ani theory palina methane gas mi then khat ngai dana chuan Bermuda Triangle a thlona le longmak tak mai an bo mak thin hi Atlantic tu ber chu methane gas ni in an ngai mi thiam te chuan he tuipui monga hian methane gas tam tak hmun engemaw zata omani ti hi an fin fia to a heng gas te hi lian nginga wangemaw engemaw thil awanga tuinhnuai atangin ronin release thu theia chu chuan mit khap kar lova long le thlona te hi ti buai theia chu wangin hei hi Bermuda Triangle a thil thlen chan ber ni in an ngai ani heng methane gas ronin release thut te hian tuifon na satak mai asiam thei ni in an ngaya chung chuan long te atipil thei ni in an ngai ani tin hei ba ka hian he tianga methane gas ronin release thut hian liver lian tak tak mai asiama chuta boruak chevel chuan thronga leivir na takin asiam thei bok ni nan ngai chung chuan thlona te pawh chu ti buai thin ni in an ngai ani theory pangana mishing te thil ti sual Bermuda Triangle hi thilmak thlen na hmun ani a thilmak muam hushim shim to tan chuan he theory hi kan oi viau lo mai thei uluk takin han ngai to ta ila mishing te kan fim phulo awanga thil hote kan ti sual hian chiat na lian tak mai kumtin a thlen tir the ni ti chu tu point kan ring vek ome long khal tu te le thlona khal tu te hian engemoti sual pal lo nei ta se chu chuan boina rap thlak tak a thlen ve thei tlat hengai dana lo chu tak chan pakhat chu kumsang kha zakwa somli le panga a torpedo bomber thlona panga an bo tak na kha ani a heng thlona bo ta te zong hian uluk takin rescue team te chuan beipui an thlaka an chui chiang ta ani torpedo bomber an ti mai thlona te hi Lieutenant Charles Taylor hroina thlok chuak an ni a uluk taka investigation kalpui ani hnu in heng thlona te hi an thlo chu ma a pilot te anin report na chuan Lieutenant Charles Taylor hi apin tong hle ti mu chu ani ta a leilam nena anin biak pona radar ina anin biak na lo record china an zinga pilot pakhat chuan an captain hne na hian mundik lo lampana an thlok ni a hriat thu soin an captain chuan adik thuin alo chang thunga he anin biak na hnu loka hian heng thlona panga te hi an bo zui ta ni an soi ni heng ba ka hian theory shan soi tur chu nuala alian le la zorte kan han tar lang ani Bermuda Triangle theory sang te chan let na Bermuda Triangle noya Atlantis khopuya angarin dan lo hian mitam tak benga ver hle a hengai dan ron thlop tu tur hian Pillars of Hercules anti bulloka tuin hnoi lut mi te chuan lung in rem ni tak le in sakna ruang am ni tak mai an mu thu an lo report to a chu wangin hetiang lama tuimi te chuan Atlantis khopui ni ngei tura an ngai ni internet khovel alu khat ne ngal hle bok Atlantis khopui chu helai mun tuipui monga in phum ni in an ngai ma se hetianga thudar ta hi mithiam rolten an chui chiang ta a an soi anga mak chu alo nilem lo ni na lang he mun hi khol chi sang manga endik anita a helai vela tuipui hnoya hian engkhopui ma om lova mundanga tuipui hnoi ang thovin lungkhokrok mun ba ka nilo ti chu scientist te thluk na ani Bermuda Triangle chungchanga thutang mak tak mai te hi ataka temtu ta chu US Navy te le US Coast Guard te anni kan ti lo thei lawang achan chu long le thlona bo reng renga chan chu na le azon na thok tu te chu heng mi te hi anni US Navy le US Coast Guard te chuan Bermuda Triangle chungchanga thuleng mak tak mai te hi chan na an pe ve mek boka the US Navy le US Coast Guard te chuan he Bermuda Triangle a long le thlona bo te hi thilmak ani lem lo te in an soi ve thung hetianga ngai dan an nei na chan hi thil dangwak ani lem lova khovela hian tuipui zau tak mai auma chung tuipui te chu mun lo tak le tuipui thuk tak te an ni hloma heng tuipui lian taka hian ruale thlipui na tak te a tho chang atam thina hetianga thlona le long lian tak mai te an khuang choir bo mak mai hi thilmak ani lem lo an ti ve thung
Bermuda Triangle chungchanga thilmak ani le ni lo zona chu US Coast Guard chuan changin khovel tuipui hmundanga po hetiangang thil hi chu a thleng renga chu wang chuan thilmak ani lem lo Bermuda Triangle a chau lo po hian hmundanga po long le thlona te hi an cha sualin an bo fowa khovel hmundang tuipui traffic kan thlir chuan thilmak ani bik lem lo hmundanga long le thlona bo tenen pozat po hi ain ang reng tho ti in an soi ani Bermuda Triangle hi lekhabu le mi tutenemo an ngai ven big em awanga hetianga lo lar chuak ta chau mai ni hian an ngai ve thungani theory chi sang kan ngai thla hawa heng theory te zinga hian rinom berle te fonga tan man tlak bernia soitur engma omlo kanin rin siak ani ber maya mithil chik mi thenkhat skeptic anti ho chuan Bermuda Triangle chunga thlona le longlian tak tak mayan bo chan hi chan na pakhata chan thei aumlo kum khata kan ram chunga lir thei accident zong zong te an accident chan ain ang vek theilo ang bok hian heng thlona le long bo ta te bo dan le bo chan hi chan na pakhat chau aum theilo ti in an soi ve bok ole theory sang kan ngai thla ho ta a heng theory zinga hian eng theory ber hinge ni thea kan rin comment na lama han soi ho ve rengila tin ngai thlak chak zong kan nei ni chuan comment lama ron soi she lo bokila arang theyang bera ron ti chua kan tum le zel don nia